Pu Chairman leh Lungrualpuite inzavain chibai ka buk cheu a ni. Tukinah hian china kan hriat tak ang khan Mizoram inchhiatna nasa tak mai a tawng mek a, ruang zawn mek lai te a ni a, chhiat tawk chhungte kan tawrhpuiin kan hre reng a ni tiin bul kan tan duh a ni. Hei thusawi tur hian kan hotuten mahni deuh khan hun min ruat sak a, amaherawhchu ka zin nena innang a, Chuvang chuan a hun takah min duhsak hunah pawh thu ka sawi thei lo a, tukinah MP inthlan vote chhiar ni hma chiah hun kan han hmang a, a lawmawm hlein ka hria. Inthlan vote chhiar hi chu a hnu lama sawi zui chi a nia, chuvang chuanin kan sawi zui vak lo mai ang a, a thian thenkhat ten politics campaign a ni tawh lo, engtin nge englam nge thusawi i tum a min ti a, a. Kan sawi thin pangai kan sawi mai ang chu ka tia, a chutiang vak pawh hun tawh lo. A fiamthu te thawhin a hlimawm zawng deuh te pawh sawi a tha anga a tia. Ka thiam lo e ka tia chu lam chu fiamthu thawh lam hi ka ti mi vak lo a. Hei kan senior Pu Chhuanthanga ni chinah khanin politics kan sawi dawn a, politician chuan rum deuhin sawi rawh aw min tia. Chu pawh chu ka thiam leh dawn chuang lo va. Engpawh ni se kan inbuatsaih angin kan han kal mai dawn a ni. Hmasa bera kan sawi duh chu zpm hi engtia rei nge sorkarna vawn fung cheltu a nih tawh tih laia hi kan chhut thiam a thain ka hria. December ni riat zir tawp nia sorkar lak luh a ni a, ni kua inrinni ni sawm chawlh ni 11 kha kan working day hmasa ber anga ngaih a ni. Tichuan, ni 11 leh ni 15 inkar working day ah khan Minister ten office an han luah sap sap a, file te kan khawih a, bul kan tan chu khami kar aimah khan a kar leh kha a ni ta a. Chumi kar chu December ni 18 thawh tan ni a intan a, chumi kar tawp chu December ni 24 a ni. Christmas dawn kar a ni a, thil tih kha a awl vak tawh lo a ni tih kan hria a, office lamah te leh hmun dangah te pawh kan tul tlang a. Tichuan, kum a thar a, kan mla te hun hman dana hi ATI lamin January chawlhkar hnihnaah ni thum chhung training an han buatsaih a, a karah January ni 11 Missionary Day a tla bawk nen. Tichuan, ni kua atanga ni 12 kan han ti leh a, chumi hnuah chuan January ni 15 ah mla thlan thar zawng kha training nei tur an tia Delhi ah kan chhuak leh ta a ni. Zpm chu mla thlan thar deuh vek kha kan lo ni mai a, tichuan kan thlawk thla leh vang vang a, kan lo haw chu Republic Day hma lawk January ni 24 kha a ni a, kan awm bo rei a nia. Tichuan thla lo thar a, February a lo ni a, February ni 19 Assembly Budget Session tan a ni a, tichuan Budget Session turin kan inbuatsaih kha a hma khanin kan nei ve fe a, Budget Session chu March ni 13 ah a tiak a, chu chu Nilai ni a ni. Nilai ni ah Session a tiak a, ni 16 inrinni ah inthlan an han puang ta a, Lok Sabha inthlan. Chu inthlan puan atanga vawiin thlengin, naktuk thlengin a tuk leh thlengin, a tuk leh thleng hianin Model Code of Conduct in min phuar ta a, engmah ti thei dinhmunah kan ding ta lo a ni. Kan sawi duh chu chuti chung chunga kan hotute hmalakna te, ka thawhpui kan Minister te hmalakna te en hian zpm hi kan ti tha hle mai chu ka ti dawn lo a mi sawi tur a ni a, kan ti chhe lutuk lo em ni aw ka ti a, kan hun neia hi a tlem a ni. Chuti chunga kan hmalakna tawh kan chhiar hianin ka hriat thiam chinah chuan kan hotute hian theihtawp an chhuah a, kan tih chhiat em em loh hi mawle tiin bul kan tan duh a. Kan tih that leh that loh chu midangin sawi se thain ka hria. A nihna taka hi kan chhut tel lo a, December an la lut tawh lawm kan tih khan kan working day neia hi a chiang deuh kek kawk a han tarlan kha a thain ka hria a. Chu chu kan chhuan lam leh kan inphatna ni loin thil nihna dik tak kan puang duh a. Tichuan, kan thusawi point hmasa ber atan chuan mipuiin zpm kaihhruai sorkar an beisei dan hi a ni a. Sangha chu kua 87 state kan ni a. Tichuan, kan state nih dana chu Arunachal Pradesh nen state kan ni rual a ni. Tichuan, state kan nih chinah chuan Mizoramin sorkarna vawn fung cheltu party pahnih kan nei a, anni chuan sorkarna an in chelh chhawk thin a ni. Tichuan, hun rei tak chhung an insawrkar chhawk hnuah Mizo mipuite chuanin a thlak a hun e, kan kalphung hi kan thlak a hun e an ti a. Chu mi boruak karah chuan zpm a lo piang a, chu zpm chuan kalphung thar an zuar ta a ni. A kalphung tharin kal kan duh e an ti a. Chutah chuan mipui lo hmin tawh bawk zpm lo lang bawkah chuan political party naupang te ni chungin hun rei lo te chhungin zpm chu a lo lian chho zel a, seat 40 awma 27 la thei tur khawpin zpm chuan kum 2023 kum tawp inthlanah sorkarna a siam ta a ni. Amaherawhchu mipuite hianin zpm ah hian beiseina an nei a, zpm hi tlintir ve hrim hrim an tum pawhin ka hre lo a. Tin, min en chhin rawh u kan ti nangin mipuite hian min en chhin an tum pawhin ka hre lo a, min en chik a ni. Min en chhin lo a, min en chik em em a, min zir chiang a, tha turin min duh a. Chu chu mipui duh dan a ni a, zpm pawhin kan duh dan chiah a ni. Mizoramah hian sorkarna tha zawk, eirukna te leh hlemhletna te tawm ima sorkarna tha tak pian tir tumin mipuiin zpm hi an thlang tling a, chu chu kan au hla pawh a la ni reng a, zpm in chu chu kan duh ber pawh a ni. Kan kan campaign au hla an duh a, kan campaign au hla mai ni loin kan campaign dan te pawh an duh a, Sum leh therhlo chi tinreng te a lenna velah ei kan kal dana kha tha an ti a. Mipui ten nichina kan hun serh hmangtuin a sawi angin, tin kan Chief Minister in a sawi fo angin neutral ten min duhsak a. Zpm party mipui kan lo thahnem ve tawh bawk nen Pathian khawngaihna in sorkarna chu kan han din ta a. Amaherawhchu mipuiin he sorkarah hian beisei an nei tih hi i hre reng ang u. Beisei hi an han nei sang khawp a, thenkhat phei chuanin kan sorkar chiah kha thil hi a fel deuh duak turah hian an ngai a ni. Kan minister pakhatin mi thenkhatin a min ngaihdanah chuan magician enge ni mitdawi vaih thiam vawi leh khata thil thlen tir thei tur angah hian min ngai a ti a. Chutiang taka min beisei a nih chuan mawhphurhna kan nei ta a, a bikin minister ten mawhphurhna kan nei sang hle a ni. Tin, ruling party worker te pawn mawhphurhna kan nei sang hle a ni tih hi tukinah hian kan hriat a thain ka hria. Mipuiin thil tha leh dik an duh a, thil thenkhatah chuanin an duh ang te an hmu tan a, a thenah te chuan an la hmu diak diak lo nangin min teh ni chin a ka sawi ang khan min en chhin ni loin min en chik em em a, min teh fet em em a, an ngaimawh a te tial tial hi a lawmawm ka ti. Tin, min sawisel pawh hi a lawmawm ka ti. Sawisel tur kan ni. Chutih rual chuan a chhung hi min han en se chuanin vantirhkoh awmkhawm kha kan ni lo a, Mizoram mipuia a fel fel kal khawm pawh kha kan ni lo a, kan party chhung inkhawm chhim tu chin ringawt pawhin min han en se, mahni veng leh lawina kohhranah pawh a duhawm leh a fel ber ber kha kan ni si lo. Chu mite chu ruling party-a hruaitute kha kan ni miau tawh bawk si a. Tah chuan keini ho hian kan zir lo emaw, keimah tiamin Minister ten kan lo zir lo a nih chuan an sawi tura chu va tawk dang ang tho an ni min ti dawn. Chuvang chuan he sorkarah hian mipuiin beisei an nei a, zpm kaihhruai sorkar a pian hmaa mipui beiseina kha hre reng ila, kan sorkar tang hnuah hian kan theihnghilh palh mai ang tih a hlauhawmin ka hria. Chu chu kan inhrawlh hrilh nawn fo a tha a, i tang mar ang u mipuite beisei neih sorkar kha kan ni tiin kan sawi duh a. Tak takah chuan bul kan tan dawn chauh. A number zawng chuan han kal ve deuh hlek tawh mahse nichina kan sawi ang khan kan hun hman hrang hrang a kan tiin Assembly Budget Session te Model Code of Conduct in min puar chhung te an zo anga tunah hian hma kan han la tan dawn a ni a. Chu kan hmalaknaah chuan party mipuite venpui pawh kan ngai, tin a chang chuan party mipuite pawh ven kan ngai, tin minister te pawh ven kan ngai ang, tin sorkar official te pawh ven kan ngai ang, a ven aia maiin infuih tawn te, intihphur tawn te pawh kan mamawh tlang. A dawt lehah chuan a point pahnihnaah chuan ruling party kan ni tawh tih hi sawi a thain ka hria. Tun chu party inhmuhkhawmna a ni a, zpm a ka lungrualpui zawng zawng te hian ruling party kan ni tawh tih hi kan hriat a ngai. Kum 2017, August ni 15 a political party hrang hrang kalkhawm te, tin Zoram siam that duha pawl hrang hrang kalkhawm tein August ni 15 2017 khan zpm hi an din a ni. Party naupang te a ni chungin ruling party kan ni tawh a ni. Ruling party na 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 chuan sawisel kan tawk dawn. Ruling party na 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 chuan beih kan tawk dawn. Chumi vang chuan zpm kha kan danglam ta thut a ni chuang lo. Mi beihna a hma chuan kan tawng mang lo a ni. Tawng ve bawk mai la chhan chu beih tur pawh kan la awm lo a ni. Engmah kan la ti chhin lo, lungrem pakhat hna pawh kan la thawk lo, kawng kilometre khat pawh siam lo sorkar kha kan ni a hma chuan, a party kha kan ni a. Tunah erawh chuan min bei dawn. Hei hi i inring ang u ka ti duh a ni. Sawiselna zawng zawng chhan let emaw, a sap tawngin react vek tum emaw, eng emaw a lo thlen a, a han chet nghal dual tum emaw hi tih lo atana tha zawk mah a ni. Amaherawh chu sawisel ngaih theih miah lo emaw engah mah ngaih lo erawh chu chapo na nia tha chuang lo a. Amaherawh chu puitlin kan zir a ngai, ruling party kan ni tawh a ni. Chang chuan kan han ri ve nghal deuh bur mai zel a, a thatna chin awm bawk mahse a dawh theih hret te pawh hi kan zir a ngai ta niin ka hria tukinah hian eng emaw lo thleng a nih pawhin Kan thiam ve deuh a ngai. Zep thu a cheng lo. Ep tu party ah kan awm thin. Tin zpm mi leh sa te hi ruling thlang lo tak kan ni hlawm. Ka tih chhung khan ruling kha kan beih thin kha. Ruling te pawh a sawisel tu ah kan lo tan tawh thin kha. Mi tih hun a ni ve tawh a. Kan thil te hi an duh thu sam vek dawn lo a. Min beih chang hian i nghing dual dual lo teh ang u tih hi ka sawi duh a ni. Kan tumah kan chiang ang. Kan tih duhah kan chiang a, kan duh lohah kan chiang bawk ang a, chumi karah chuan inbeihna chu a lo awm ang. Sawisel thiang lo kan ni lo a, sawisel bo pawh kan ni hek lo. Chuvang chuan i nghing dual dual lo teh ang u ka ti duh a ni. Tunah hian a tu amah hi kan nghin pawh ka hre lo, amaherawh chu kan hma kum li leh chanve ai rei mah kan la nei dawn. Pathian khawngaihna zarah chu ai rei chu sorkar kan la tum a ni, kum eng emaw zat, term eng emaw zat sorkar tumin kan bei dawn a ni. Chutih hunah chuan a hma chuan eptu party nih chu kan thiam khawp mai. Ruling party nih erawh chu kan la ti thang lo a, kan president pawh hi thla nga bak ruling party president a la ni bik lo a, a la ti thang bik lo a ni kan za vai hian keimah tiamin. Chuvang chuanin kan nihna hi kan awm thiam a ngaiin ka hria. Social media a ni emaw, thil dangah a ni emaw, min han bei ngar ngar hi mi tam an ni lo. A ngaite hianin an peih rei ve em a, an tlin ang reng a, min bei ngar ngar mai a ni. Tin a lehlam kan tih eptu party chhungah pawh hian mi zawng zawngin min bei reng reng lo. Mi pangngai tak tak, mi tha tak tak an awm. A bei pawh min la bei chhin miah lo, party hruaitu ah te pawh an awm a ni. Chuvang chuan mi zawng zawng hian min la bei lo a, nakinah chuan ruling party in a fam chu min bei hun te pawh a la thleng dawn. Tunah hianin mi tam an ni lo a ni, eptu party ah pawh hian mi thenkhat hian min han bei a, politics a ni miau a inbeihna te hi a thleng tur a ni. A chang chuan an han uar khawp a, an tlangaupui ngai te hi an tlangaupui ngat ngat mai a ni. Hetiang hun hi kan tawn tur a ni, politics chhunga tel ve vek a ni. Keinin kan hun lai khan kan ti chiah lo a nih pawhin kan hun a thleng tawh a, a party, a ruling party ah kan han awm ta a, eptua an nih lai an inbeih than dan te pawh min han beih tan dawn vel tan a tunah hian. Chungte pawh chu do zo turin, lo dawl zo turin, lo hmachhawn thiam turin kan insawm duh a ni. Tin, ruling party kan nih tawh chuan kan thusawi te kan fimkhur a ngai. Tunlai khawvelah chuan kan thuziah te pawh ni ang social media kha tel tawh zel si a. Kan veng WhatsApp group a kan titi te pawh kan thlak hret hret a ngai. Kan sawi ngai reng kan sawi hian chapo nih thei a ni. Kan khaw WhatsApp group ah te, Facebook ah te a ni emaw, tin khawlai titi ah pawh kan sawi ngai reng kan sawi hian ruling party kan nih chuan Mi ngaihah chapo nia sam em em a ni. Dawizep rilru leh tlanchhe rilru chu kan pu tur a ni hauh lo chungin hawihhawm thiam ila, a man a to lem lo a ni, hawihhawm thiam ang u tih kha kan sawi duh a ni. Chin an sawi ang khan kan dawizep tur a ni lo. A thulah chuan huaisen takin kan ding tur a ni. Sawiselna awm a nih pawn kan tawn mai tur a ni. British Prime Minister ropui Winston Churchill-a chuanin, Hmel mai nei a ni maw? A tha e. Hmel mai nei a nih chuan i dam hun chhung engtik lai emaw khan thil eng emaw chu i lo din chhuah pui tawh a ni a ti a ni. Vawiinah hian dinpui kan nei a, sawi tawh kan nei a, chung thil te avang chuanin hmelma hi chu kan nei dawn a, kan nei mek mai thei. Chumi avanga nghing mai tur kan ni lo a, he political party a kal zelna nichina kan sawi ang khan campaign lai kan inzawrhna te hre rengin, kan policy te, kan party innghahna te hre rengin huaisen takin kan ding tur a ni. Hmanniah kan cabinet minister kan zinga senior pakhat chuanin hian min tia kan tih tihna minister taka kan awm hi kan zir a ngai nia tia kan hotute kha kan hruaitu hmasa te kha an lo minister thei khawp a, keini ho hi a kan inrawlh lo ang tih te kan ngah lutuk a, a kan tel ve lo ang tih te kan ngah lutuk hian A officer zawk hi an awm thiam lo a nia, kan tel ve na tur a ni, a thil te pawh a hmunah tlawh ila a ti ve deuh a ngai a ni, Minister taka awm hi kan zir a ngai a ni min ti a, a dik hmel hle maiin ka hria chu party worker chang kha kan ni ta lo, a hminga Minister te pawh inzir mek kan ni, chuvang chuan kan la inzir zel dawn. A dawt leh kan sawi duh chu party chhung inkhawm a ni bawk a, a inzilhna ang deuh ai maiin a infuihna te pawh nen chu in warning na deuh a ni anga mip kan zawrh kha enge nih kha mipui sawrkar kan rilru zau rawh se tih ka sawi duh a ni. I thianpa khan hmanniah luh a la duh lo amaherawh chu kan lo sawrkar ta lo luh a duh chuan Sorkar ve leh lo lua tum kan ti lo ang, mipui sorkar a lo tel ve rawh se. Chang hma a hmain inthlan hma lawka min beitu te pawh kha lo lu an duh chuan i lawm thiam ang u, rilru zau tak, rilru puitling tak i pu ang u. Kan la ti hauh lo a, kan ti palh hlauh ka nei a chu chu sorkar hnathawk vau a ni. Kan lo hre ve tawh thin, kan transfer mai ang che han ti deuh uk uk hi kan awm thin a, a transfer theitu chu sorkar a ni. Party worker te kan inrawlh lohna tur chi a awm a, zpm chu kan la ti loin ka hria. Amaherawh chu tun hma mi an invai vung a, kan nin tak te an inluling kan tih ang te khan kan awm ve palh ang tih ka hlau a. Ni china ka sawi kan tawngkam kha hawihhawm se, chutiang mi a transfer chak awm taka khawsain lo hria nih pawn a rukin tu emaw hi hrilh mai ula. Hmaichhana han inchachhuah kan ruling nih tawhna Nge ni, tawngkam mawi lo kan hmang lawk a, chapo pui leh uan puia ka transfer mai ang che tiang chi hi kan tih ve lo a mawi a ni. Tih te kha tukhinah hian chhung inkhawm a kan sawi lo chu khawi emaw kan sawi tak chuang ang le ka ti deuh hlek a, in duh lo zawng leh kan chan lo zawng a nih pawhin sawi a tul tlatin ka hria a ni. A point dang leh chu eng hi nge politics kan khelh chhan niang le tih a hi a inang lo thei dawn khawpin ka hria. Hmasa berah chuan mi thenkhat chuan hna tha tak tak te an eizawnna te, an zaumna te kalsanin dinhmun duhawm taka an awm tawh hnu atangin ram siam that hna ka ti thei ve tak ang a tiin politics chu ram siam that nan an luh chilh a. Tin, a dawt lehah chuan thenkhat chuanin vawikhat dam manah a ram hruaitu nih ve hrim hrim ka duh a, engtin emaw chuan ram hruaitu ka nih ve ngai Tiin han luh chilh pawl te pawh hi awm ve thei a niin ka hria. A mahni kha a vawi khat dam a ram hruaitu nih tu quality ka nei vein ka hria han ti han lut te pawh kha a awm thei a. A dawt leh ah chuan a ram hruaitu ni tura pen chu he pai ka duh zawng tak a ni, he nui ka duh zawng tak a ni, ka zui teh ang tia a zuitu fel tak nih ka duh tia han kal ve mai chi te pawh kha kan awmin ka hria a. Chi hrang hrang kha kan politics luh chhan in ang lo a ni. Thenkhat ve thung chuanin eizawnna atan a la tangkai mial ang a, a han ti pawl te pawh i awm ve thei a nia. Politics hi eizawnna ang deuh a ngai a, a then te phei chuan hausakna tur a nih theih beisei a lut te pawh kha a awm ve thei a. Tin, a then chu group dang deuh khan awm leh a, eizawnna lam pawh ni lo, lansarh tum lam pawh ni lo, A tih tur a awm lo, a ka pension ve tawh a han ti emaw, a tih tur ka nei lo riau mai tia rual pawl nana han lut ve chawt te pawh kha awm thei a. Ni chi hrang hrang kha awm thei a ni. Khang hrang hrang kan sawi zingah khan Congress a awm mek te pawh an awm ka ring. Mnf a mi te pawh an awm ka ring, zpm a mi te pawh kan awm ka ring, category hrang hrang kan tih ah khan vawiin ka zawhna chu chutiang mi chu i ni e, kan inti thei lo nangin i ngei politics khelh chhan ni ang le. Tih kha kan zawt duh cheu a ni. Eng tak hi nge kan politics khelh chhan ni ang le tih hi kan inzawt duh a ni. Ruling party kan nih tawh hnu hian kan politics khelh chhan te hi han inzawt ngam ila thain ka hria a, mahni leh mahni darthlalang kan inhun ngam loh chuan midang chuan min beihna a ni tawh dawn, kan party mi leh sa te min hrilh chu min fakna a ni tawh dawn, amaherawh chu kan hma darthlalang kan hun fo tura chu eng hi nge kan politics khelh chhan ni ang le? Upa in mahni infak leh sakhi ka lah engmah bet lo a ti a, ka infak nge ka hre lo amaherawhchu thil pakhat chu kan sawi anga infak a nih chuan min hrethiam anga mahni chu tawngkam mawi vak lo kan cha a kan chhak chhuak a, thil eng emaw min tih tir an tum a office ah kan party mi leh sa lam pawh ni chuang lo pawn lam eng emaw atangin thil min tih tur an tum a, ka insum zo lo a hmaichhanah khan. Chutiang chu ka politics khelh chhan a ni lo, ka han ti tawp mai a. Eng hi nge kan politics khelh chhan ni ang le tih hi kan zavaiin inzawt nawn ila thain ka hria. Zoram mipui hian hnathawh tha an duh a, hnathawktu tha pawh an duh. Chumi tlin thei tur chuan i tang ang u, chumi tlin thei tur chuan keimahni atang hian kan tan a ngai. Ruling party ni ta fam chu. Keinina kan tlin a nih chuan hnathawktu ah te pawh kan ṭan hun a la awm dawn. Zoram mipui hma kan inzawrhna kha hre rengin zpm chuan hna a thawhin ṭhat takin a thawk tur a ni kan tih te, kan hna kan thawk dawn a nih pawn dik takin hna pawh kan hmu tur a ni tih te, tin kan hma lamah pawh chutiang chuan kan tlin tawkah dan chhungah theihtawp kan chhuah ang tih te Hre nawn leh ila, chu chu kan hma lama kan sorkarna hunah hian a pawimawh chho dawn a, chu chu mipuiin kalphung thar an nghah tel chu a ni. A tawp lamah chuan kan ti tawh mai ang a, Department pathum kan hotute duhsaknain tunah hian a enkawltuah min han dah a, Department-ah thawhpui tha tak tak min pe a, an lo fel em em vek a, officer te an phur em em a ni tunah hian. Chutah chuan a indawtin kan sawi ang a, report te pawh a nih pah bawk a. Pakhatnaah chuan hei Labour Employment Skill Development and Entrepreneurship tih LESDE tih kha a nia. Hemi hnuaiah hi chuanin a thalaite eizawnna lama kawk ber a. Tun hnaiah chanchin lawmawm deuh deuh te kan dawng a then chuan in lo hre tawh mai thei a. Election Model Code of Conduct avangin official a kan chet chhuah rem lo a, political platform ah erawh chuan Kan sawi ve thei tho ah kan ngai a. Tichuan India Skills Competition ah khanin May ni 15 leh ni 15 kaw inkar ah kan naute ho an zu tel a, thil chi hrang hrang a then chu sam siam lam te, pangpar khawi te, thlalak te, mistiri lam te, chhang siam te, pheikhawk siam te, fashion designing te maw kawr thui lam a nih chu. Chutiang intihsiak ah chuan an zu tel ve a. Gold medal pali leh Medallion of Excellence pali nen an lo hawng a, kan sawi duh laia chu India rama kut themthiam, skill, inelna Mizo thalaite an duai lo. North East ah pakhatna kan ni a, India ramah top ten ah kan lang a. Mahnia Chief Minister in lenga a sawma kan medal dawngtu te chuta fuihna thu te chu a ngaihnawm em em a. Vantlang hriat a ni lo a kan sawi chhawng teh ang kan ti duh a thalai te hriat ah. An IPS training laia Mizo chuanin thil kan thiam mai dan, sakawr chung chuan an zir dawn a, pheikhawk pheikhawk bun atanga an zir dan te, ah enge ni puan thui an zir dawn a hriau thil dan atanga an zir Mizo in thiam sa vek. A awl lutuk kan tih mai a kha vai chuan tih tak zetin a indawtin vai han tina hnam dang chuan an zir a, a basic a kha an thiam phawt a. Tichuan khitah an hmang tangkai. Keini chu kan thiam mai a, kan ngaihtuahna hianin enge ni a ti zung zung a, kan tei rei peih lo hret thin a. Chutah chuan fuihna ngaihnawm tak mai, an kal zel hnuah pawh bana kaih policy ina a kaihchhuah theih dan tur. Tun dinhmunah chuan bana kaih te hi kan zavai atan a la ni lo deuh a, hei mi thlan bik an nei dawn hlawhtling tur te thlana Chung ho chu an hlawhtlinna hmel hmuh kha kan duh a ni. Kan in kan inzawrhna ang khan kan sem ve dawn lo, mi zawng zawng hnena sem ti lam kha a ni lo va. A hlawhtling thei tur, Mizoram ina chhawr thei tur, anmahni tan pawh eizawnna tak tak chhuak thei tura tih kha kan tum dawn a ni. Chu chu kan CM ina a sawi fo kha a ni. Tin, tun hnaiah ram pawna hnathawk tur tirchhuah chungchangah titi hrang hrang te a awm a. Home Department enkawl mek a ni a, tunah hian kan department hnuai LSD hnuaia nge ni dah turin ruahmanna kal mek a, GAD ah a thu a awm mek a, a thuthlukna chu a home ah awm leh rih rawh se ni mai thei a, LSD hian awm rawh se tih pawh lo ni se, eng pawh ni se Overseas Placement Rules an tih te pawh tunah hian ennawn mek a ni a, inkaihhruaina tha zawk, awmze nei zawk, inthlung nghet zawk, tin a mihring lut leh chhuak a pawh tute nge tih chhinchhiahna fel zawk, chutichuan. Kalpui tum mek a ni a, chumi atan chuan hmalak mek a ni. Assembly Budget Session ah khan ka sawi chhuak a, thalaite tana training neihna tur khulam atanga kan budget pawnah sum thahnem tak mai kan dil chhuah te pawh kha chuan kha kan sawi ang khan nilai nia Budget Session a tiak a, inrinnia Model Code of Conduct min puan min puan hnan a engmah kan ti thei lo a, Financial Year a zo a pawisa kha lapse mai tur a ni a, amaherawhchu kan zu dil a, kan dilna te pawn rawn hria a, tichuan a chhunzawm zel te pawh min phalsak dawn a, chung hnuai te pawh chuan hmalakna a awm chho zel dawn a ni tih kha kan sawi lang zawk duh a. A pahnihna chuan Excise and Narcotics chungchang hi a ni. Hei hi kan tan tlan a ngai. Ram pum huapa kan tanna tur a nih avangin chik deuh zawk a han sawi ka duh a ni. Tun hnaiah in lo en thin em ka hre lo a, hei Facebook ah hian Zualko tih group hi a awm a, tin WhatsApp ah te pawh kan dawng thin a, ka en thin a, kum 30 leh kum 40 hi kan thi hnem em em a, mipa a ni zel bawk si a. A hminga Excise and Narcotics enkawltu lo nih chuanin rilru hi na vawng vawng a ni. Heti ringawt tur hi chu kan ni lo mawle. Ngatinge hetiang ramah hian kan chen tak mai? Englai atang hian nge kan siam that thei ang tih hi ngaihtuahna a kal thui a ni. Han sawi tai la, ka thusawina lam Pathian thui ni chuan ka sawi lang ngai lo va, amaherawhchu nizanah Synod Rescue Home in thusawiah min sawm a, Synod Rescue Home ah dur tlangah Pathian nizanah thusawiin ka han kal a, inkhawm chhungah chuan an zai tui em em a, addict kan tih te ngawl vei kan tih te tho kha an ni a. An hmel kha nen a lung a awi lo a ni. Mizo tlangval, Mizo pavalai kum ah mi sawmruk rual home lian zawkah pawh hi chuan an tam zel a, za tel tel a sang te an awm a. Ti ringawt tur hi chu kan ni lo mawle tih te ka rilru a awm a. Amaherawh chu kan ni miau bawk si a, engtin nge kan tan tlan ang? Kan Chief Minister in a vei em em a. Core Committee an ruihhlo do May ni 21 ah kan thu khawm a, hemi hma hian vawi eng emaw zat kan lo inhmu khawm tawh a thil hrang hrang tiin kan CM ka hmuh tam ber pawh hi ruihhlo do leh kaihhnawih lam hi a ni a, tah chuan Central yma hruaitute nen pawh kan indawr a, an lo leng a, kei pawn office ah ka leng a, chumi hnu pawn lo leng leh tawh a, Core Committee an ruihhlo do kan han ti khawm leh a, Kumpuan Committee te nen pawh hranin kan inkawm a. An ven buk, an zawl buk te pawh ka va tlawh a tikhan kan ti ti ho a. Zan tam an tlai var a. Excise te nen pawh joint operation te kan nei a. Amaherawh chu kan dinhmun chu tu tun hi a ni. Zep thu a cheng lo a ni. Tun an tih dan tak phei chuan heroin number four a hi a hma nen khan in ang lo ta hret a. Aizawl atang te hianin a la tur hian Ṭiau lam khin pan nual tawh ni awm tak a ni a. Then chu motor nei te, then chu bike nei te tikhan Assam Rifles duty te tlan chhiat chhanin chuta tang chuan hlawm lian lutuk loin an rawn la lut sup sup a, chute chu a hluar chhan hi a ni tan a. A titun ni ve bawk an mahni kha a zuar tun ni chhawng zel a. Tin tun hnaiah phei chuan hmun hrang hrang kan han khauh deuh tak avang hian khu lama phur tlanga vaireng leh te lam atanga rawn let leh te pawh hi an man tan leh ta mek a. Chung te pawh chu han sawi ta vek mai la, a zep tur kha awm lo tin kan zep avang hian kan tha chuang lo a, i sawi tlang hi ngai kan dinhmun a hi. Mawhphurtu nawm a nih ngai chuan a hminga Excise Department a Minister chu a mawhphurtu lian ber chu ka ni mai tih hi chu ka pawm reng a ni. Kan ram dinhmunah hian chu chuan rilru pawh a tina em em a ni. Tichuan kan han zir zau hret a, kan Excise Department hotuten an report dawnah chuan Mizoram hi kan lo ni bik ta hauh lo mai tih te pawh kan han hre zel a, inthlamuanna tur phei chu ni lo. Ah, ka nu ka fail, mahse ka thianpa Sanga pawh fail ve tho tiang deuh kha ania, a lawmawm chuang lo a ni. Nagaland leh Manipur-ah ruihhlo a hluar tih kha chu kan hriat tlang hriat a ni a, tun hnaiah hian Meghalaya te, Assam te, Tripura te, Arunachal Pradesh te pawh an lo buai ve mek tan ta a. Khi lamah sorkar a mumal thei tawh si lo a, hlawmin a rawn lut thla ta phawk phawk mai a. Chu chu kan dinhmun a nih mek lai hian kan tan tlan a ngai a ni. Tin, Bangladesh atang te khuan Met kan tih te hi let zawngin a lo kal ve mek bawk tih te a ni a. Engpawh ni se, chu dinhmuna kan din tawh lai chuan engtin nge tan kan lak ang? Vawiinah hian political party pakhat maia tih chi a ni lo. Sorkar ban pawh a tawi ka ti thin. Tlawmngai pawl a ngai, kohhran a ngai, kan zavaiin kan tan tlan a ngai a ni. Tun tum chu tlemin kan pen hlawk deuh ang a, Kohhran hote pawh ka sawm duh a ni. Tun mahni khanin Presbyterian Kohhran pakhat Silver Jubilee lawmna programme ah thu ka sawi a, inkhawm banah Pavalai hote, KTP te leh Kohhran Committee te nen inkawmkhawmna kan nei a kar hmasa khan. Chutah chuan hmun dangah te pawh ka la sawi ang ka tih kha ka sawi chhuak a, vawiinah hian a vawi hnihna atan kan sawi duh a ni. Central yma nen ruihhlo do chungchangah kan inkawm a, Central yma hruaitu pakhat chuanin a ka beidawng lek lek a ni. Zing dar hnih dar thum kan thleng a, chhungkaw awp awm hman mang loin eizawnna in a tawrh rak khawpin hei chen hi kan lo bei tawh a, amaherawh chu kan dinhmun chu tun mai hi a ni a, chuvang chuan ko kan thlak a ngaiin ka hria a ti a. A ven hna kan thawk ang, amaherawh chu a vei mek enkawlnaah hian Mizoramah hian Sorkar tlawmngai pawl Kohhranin ruihhlo kan do kan ti a, Kohhran hi an be ngai a ni ti a. Chumi ti ti sawi zau pah leh keimahina ih ka ngaihdan te ih pawlh eng nge ni telh belhin tukinah hian remchang kan la anga chona ang deuhin Kohhran tin hruaitute pawh kan cho duh a. Chu chu hei hi a ni. Covid hun lai khan 4C te kan ti a, 3C te kan ti a, kan Kohhran hall kha kan pe ta sup sup a. Covid vei te kha kan enkawl a ni. Kohhranin a chawm zui a ni. Kohhran chu a duh chuan a ban a sei a ni tih thei anga a ni. A infrastructure, a hmunhma nei nghal, a sum leh pai pawh thawh thei mai a ni. Tunah hian Mizorama ruihhlo ngai enkawlna hi kan en chuan a khat vek tih thei a ni. Sorkar pawn hmalak thar te pawh a duh a, sorkar sum leh pai dinhmun en pawhin thil harsa a ni. Mi tlawmngai ten Pathian atanga kohna dawng ten an ti mek a, tin an la tih belh zel ang a, a la awm zel ang. Amaherawh chu ka sawi duh laiah chu mahni kohhran mi leh sa theuh hi emaw kan huam chhunga kan hmuh theih te kan vengah te pawhin enkawl ta ila, entir nan entir nan chauh kan hmang ang e. Kan bial ka sawi chuanin ka insawi bat ang tih ka hlau deuh hlek a, kan kohhran hruaitute mi bial kan sawi teh ang, Pu Chhuanthanga inkhawm bawk a, bial hi kan sawi daih teh ang. Mission Veng Presbyterian Kohhran hianin An huam chhungah ruihhlo ngai 30 awm ta se, lo kawikhawm tha se, kar khat camping ni lo, thla khat pawh ni lo thla hnih vel tal hi an inchawm bawk se, Pathian thu sual thu hetah Eden huan atanga tih ringawt a dam thei an ni tawh bik lo va, dam lo an nih an harsatna a thuk tawh a, thla hnih te hi han khung hrang ta se an hall ah emaw an nih chuan hetah camping centre emaw khawilai pawh an ruai thei ang. Chutah chuan psychiatrist te, psychologist te, doctor te, counsellor te, mithiam te, tin evangelist, speaker te, pastor te nen session hrang hranga thenin a Mission Veng chhung na nana Mission Veng Presbyterian hian kan lo enkawl teh anga han ti thei ta se. A serkawn leh a chhe vel chu keini Baptist Kohhran hianin kan lo enkawl thei anga lo ti ta se. Tichuan mahni huam chhung theuhah khi lamah kan UPC te an thahnem deuh la, Tuichang ral lamah te chuan keini ho hian kan lo bei ve thung ang ti ta se. Tichuan veng tinah khaw tinah ti ta ila a thla khat course ni lo a thla khat pawh chu a tha tho e. Thla hnih emaw tal hi kan mi leh sa theuh hi ko kirin ti thei chhin ila enge kan an ang le tih te ka rilru a awm a ni. Chungte chu ka ngaihtuah a ni. Enge damdawi ni ang aw? Kohhran kha kan khei a ni lo amaherawh chu kan cho ve duh a ni. He ruihhlo do ah hian yma chu zan tam an tlaivar a sum leh tha leh engkim an seng. Sorkar hian kan ti tam e chu ka tih ngam lo a mawhphurtu ka nih avangin a tih theih te pawh ti ve bawk a. Zep thu cheng lo a vengtu tura kan neih zingah pawh hian a ti te kan nei zel a ni. Chu chu sorkar dinhmun a ni min hriat sak ro. A har ve a ni. Amaherawh chu kan beidawng miah lo kan ti dawn. Tah chuan thaw ho puiah Kohhran ka sawm duh a ni tukinah hian remchanna kan la duh a ni. Kohhran hian kan tih tak tak chuan awmzia neih ka ring tlat Mizoramah hian. Mahni huam chhungah a tak takah chuan maw tawngkam na deuh te pawh kan sawi anga Kan ti tak tak kan tih hian kan la ti tak tak tawk lo. Tawngtai a tha, kan tawngtai tlaivar ang, zan khat tawngtai tlaivar a tha thei kan ni tawh lo. Practical in kan pen chhuah a ngai. Chutah pawh thu leh thu ringawt a tih bur bur piah lam deuhah hian chang chuan physical exercise te, medical lam te, chang chuan psychiatrist te, psychologist te nen, counsellor te nen, pastor te nen tang ho ta ila. Thla hnih chhung na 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 kan ti thei a nih ngai chuan mahni huam chhung theuh hi kan danglam ka ring. Chhan chu Central yma hruaitute thusawi ah bawk kan kir leh ang a, ruihhlo a ti thin e dik vak vel hi kan khung bo duak lai chuan Aizawl pawh hi kan thianghlim sawt mai a ni an ti. Vawiinah hian an bulah pawh ka sawi chu ruihhlo fihlim vekna ram chu kan tiam thei lo amaherawhchu tun ang em em a a zalen lohna ram nih hi chu kan tiam tur a ni kan ti a ni. Chuvang chuan vawiinah hian tih tak zeta kan tih a ngai a ni. Zu chungchang kan sawi anga zu a nih chuan kan inhnial sa a, vawiina thu te pawh hi kan inhnial sa a ni. Yma nen pawh kan sawi a, a thu hi a buaithlak a ni kan ti a, amaherawh chu ka sawi tum dan chu thil dang a ni. Umm wine kan sawi leh phawt teh ang. A tak deuhah kha chuan kan la kal lo ang a, dal hretah wine sawi ang aw. Tunah hian MLP Act hnuaiah hian Section pakhatah wine rules a awm a, tah chuan wine hi siam phal a ni a, amaherawhchu chu grape ah chauh phal a ni a, tah chuan hna lana leh tlangsama winery ah chiah siam phal a la ni mek a ni. Amaherawh chuan i tak rau rau chuan tiin ngaihtuahna te kan han siam kan han seng zau deuh hlek a. Mizoramah hian balhla te, sunhlu te, dragon fruit te, ah eng nge ni lakhuih thei te thil chi hrang hrang kan han ti a, heng ho hi wine a siam ah phalsak ve ta law law ila, sorkar in control ta thung ila, tichuan a mala kan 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 zawrh chuan a lo to hlei thei si lo a, a tui kan sawr chuan a zia awm hlek thei ang a tih ngaihdan te pawh a awm ta. Amaherawh chu ram pawn atanga lak luah erawh chuan kan phal lo ang a tih te ngaihdan a awm a, tichuan chungte chu kan khel kan khel ve mek a ni tunlai hian. Ah tin then chuanin ah zu hi kan khap a tih hi a ni reng si a, zuar lo lo mai teu han ti pawl an awm. Then chuanin zu zawrh chu kan duh lo bur ti pawl an awm. Zu kan zawrh chuan zpm atanga chhuak nghal tur eng emaw zat pawh kan awm nghal ka ring. Thu hi chu a inkalh reng dawn a ni. Pawh ni se a thenin an han sawi a chu hei zu fang te hi ti ve ta thung ila. Khulaiah a veng hming chu sawi lo ila a hmun hmunin a khua khuain hetah a chhak lamah te thlangah te pawh zu hmun a awm a. Kan mi leh sa ten, kan tu leh fa ten maw kan thenawm a mi ten an in lo thei lo a, zu chhe tak mai man to taka an in reng ai chuan Mizo pa zu fang a ngei mai kha phal ta thung ila, phai atanga lak lui chu phal miah lo thung ila a sen chi ang hi. Tichuan, hrisel takin ti ta ila, a hral theihna leh hral phalna hmun leh a hun te siamin fel takin khuah khir ta ila awmzia nei deuh ang em? China kan sawi kha kan thi phuk phuk mai si a, heti zawih zawih ringawt a kan liam lo hian a tih theih ang em? Tin, chhia pakhat mah lut bawk si lo, dan phal lo a zuartute an hausa thur thur bawk si a, titen ngaihtuahna lo seng ta che u te min ti a, kan seng mek bawk a ni. Tichuan, zir chiangtute kan nei dawn a, mahni a siam hoin kan meeting a zir chiang phawt ang. Study group te an awm ang, an zir phawt ang. Tichuan chumi hnuah chuan report te an theh lut ang a, tichuan kan la zir zel ang. Engpawh ni se, ngaihtuahna Mizoram mipuite hian i seng ang u. Engemaw hmaikawr phen atangin thil hi kan en a, kan khap bur a tha deuh anga lang kan thihpui zawih zawih lai mek si ah hian eng chiah hi nge maw kan ram tan tha ber ang le tih hi ngaihtuahna i seng zau ang u. Ho u, zu i zuar ang u kan ti hauh lo, kan zuar kher lo maithei. Kan zawrh pawh hi ka ring lutuk lo a, amaherawh chu tunang ringawta awm hi a tha ber em tih hi chu kan ngaihtuah nawn ngam a ngai. Mizo mipuite hianin kan ngaihtuah nawn ngam a ngai. Chutah tak chuan eng lam nge kan hawi dawn tih chu an han zir chiang vek phawt ang a, a hma mite, tun te, hman deuha mite, zu zawrh lai te, khap lai te, tun dinhmun an khap nawn leh lai te kan han zir chiang a, data thi zat te, sum sen zat te engkim mai zir chian hnuah thutlukna hi chu awm tur a ni a, vawi leh khata thil tih tha ber lo. Chuvang chuan eng pawh ni se ngaihtuahna seng zau turin Vawiinah hian mipuite ka sawm duh a ni. A dawt lehah chuan a tawpna a ni tawh ang. Sports and Youth Services Department lamah kan kal ang a. Tah hian a tawi zawngin kan sawi tawh mai ang a, tun kum nga chhung hian Mizoram dap chhuaka coaching kalpui kan tum. Thingtlang kan luhchilh dawn. Tah chuanin ruahmanna pawh kan nei tawh. Amaherawhchu puan vek a la rem chiah lo a, Tah chuanin coaching pangngai bakah talent identification an tia chu chu sports ah chuan talent an nei em tih zawn chhuah a ngai. Fak phu hi chu kan fak mai ang a, Jeremy Lalrinnunga. Indian zinga Youth Olympics-a gold medal la hmasa ber kan weightlifter hi engvangin nge weightlifter a lo nih kan tih chuan Congress hun laiin Catch them Young policy in kalpui Sports Minister Pu Zodintluangan a kalpui a, tah chuan an vengah an fuh zia chu Government Complex na chuan ainawn a ni ta, tah tak mai khanin weightlifting tih chhinna kha a awm a ni. Jeremy te thianho khan an va ti chhin a, an chak riau mai an ti a, an hmu fuh a ni. Kha kha ti lo se an hre dawn lo. Khawi khua emaw hian an awm dawn. Khawchhakah te, khawthlangah te, Hmarah te, chhimah te hian khawi emaw hian talent a awm dawn. Chumi hai chhuak tur chuan sports hi kan pharh zau a ngai. Aizawlah chauh insawr bing loin chumi lianpuia lian thama kum nga chhungin Mizoram khua hi luh chhuah hman kan tum. Sports hrang hrangah a ni dawn. Chu chu vawiinah hian kalpui turin ruahmanna kan nei ut tawh kan la puang ngam lo mai a ni. A dawt lehah chuan chu sports chhungah chuan a tawpna atan June ni 34 ah hian hei pawh MCC vanga kan puan ngam lo a ni. Ni 13 leh ni 14 ah hian Mizoram Sports Conclave kan kalpui dawn a, National Level Sports Conclave, infiamna lama inrawnkhawmna lian India ram pum huap a ni. Mizorama hmasa ber a ni dawn chu chu kan kalpui dawn a ni. Chutah chuan Hmarchhaka Sports Minister te kan sawm a, pathum in an kal thei tur thu rawn an rawn confirm tawh a, tin India ram Sports Federation hrang hranga an President te an hruaitute kan sawm a, Indian Olympic Committee an hruaitute kan sawm a, Sorkar Laipui Sports Ministry a Secretary leh thawhpui te kan sawm a, Sports Authority of India DIG te kan sawm a, Services Sports Control Board te Railway Sports Control Board a an hotute pawh kan sawm a, Aizawl ah hian Sports inkhawmpui lian kan ti dawn a ni. Sum chu nei ila a thil dang lian te pawh tih a tha mai erawh chu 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 kan ngai pawimawh. A sports a taka a than theihna tur hian tih kan tum a, amaherawh chu vanduai thlak takin han ti ila thenkhat tana kan dul deuh rawih na tur a awm ve bawk a chu. Kan han uar em em lam hi kan vision a ni dawn lo a, chhan chu he sports inkhawmpui hian a kawh chu Vision 2036 Olympics tih a ni. India hian kum 2036 ah Olympic thlen a tum a, an bid dawn a, he Olympic thlen kan duh e tiin an dil ve dawn a ni. Prime Minister in a puang tawh a, Home Minister pawn a puang tawh a. Tichuan he thu hi ka sawi ta a ni. Delhi ah kum tir lama ka zin khan Union Sports Minister hnenah, Pu Anurag Thakur-a hnenah, Ka pu, India in Olympic thlen kan tum a, a dik, Gujarat ah thlen an tum a, Gujarat ah hian a thleng thei ang tih ka ring. India chu khawvelah a hausa tawh, infrastructure tha a siam thei ang, mahse ka pu ka zawhna chu tute nge chung infrastructure tha tak tak inkhel mual tha leh in infiamna hmun hma tha ah chuan infiam dawn tih ka zawt a ni. An mahni thin khei tur zawngin Chinese athlete ho leh American athlete ho em ni infiam dawn? In el dawn. Indian an tel ve theihna tur chuan tun atangin infiammi i buatsaih a ngai. Tuna naupang kum sawm i 2036 ah kum 22 a ni tawh dawn. Tunah tan kan duh. Mizoramah a bul tan kan duh ka ti ka zu dil a ni. Tichuan a zirchianna atangin kan tan phawt ang a, sawihona atangin Sports Conclave hi kan thleng dawn a. Sorkar laipuia sum kan zu dil a an nin min pe a, kan budget pawn atangin he conclave hi kan thleng dawn a ni. An kal leh haw man te an thlen man te pawh hi ih kan enge ni kan pe vek thei dawn a ni. Tichuan vanduai thlak takin ka tia khan kan thleng tawng a, aw kar thum kal tan Gujarat ah ih min sawm a, tah chuan an football league final ah lawm an sem turin Tirah chuan Khualiana min sawm a, amaherawh Chief Minister a thei dawn hlauh en tia an CM nena inhmu tur kan nia. Amaherawh chu CM kha security engkim an tihfel tawh hnuah thei lo leh thut a, inthlan campaign avangin a chhuah ngai a, lawm an siamtu ah te ka zu tang a. Tah chuan Gujarat sorkar hruaitu ho hnenah pawh, an sorkar hruaitute hnenah pawh ka zu sawi a ni. In inthleng thei dawn Olympic hi mahse tute nge in el dawn tih lam hi pawimawh a ni kan ti a. Tunah pawh hian Gujarat Sports hruaitute pawh tun ṭawngah pawhin kan sawm zing an tel a ni. Tichuan, kan sawi zel duh laia chu, tichuan Vision 2036 Olympic kan teh hian vanduai thlak takin kan ti a chu. Mizo tena kan lawm em em lam hi a vision bikah hi chuan kan tel dawn lo a, a inkhawmpuiah chuan an tel vek ang a, football tih te, volleyball tih te, basketball tih lam hi chu kan ti tel vak dawn lo a, India in medal a lak theih mai na tura hnai Mizo tena Khawvel huapah leh National huapa medal kan lak theih mai na tura hnai ho hi han bitum deuh kan tum dawn a ni. Entir nan Kan la thlang fel lo nangin hemi conclave zuahin a vision document kan buatsaih anga kan thlang dawn a. Entir nan weight lifting kan han ti te, wrestling te, boxing te, taekwondo, judo te kha kan lo tha phian thei a. Thalkah te pawh kan lo tha thei Olympian kan nei tawh na a ni. Khami hawi zawng khanin kan her rem dawn a. Langsar leh tih hut hut maw sap tawngin popularity play ringawt kha kan tum dawn lo. A taka tih kan duh a ni, thawh tak tak kan tum dawn a ni. Kan sum leh pain a daih dawn lo avangin thawhpui te kan sawm dawn. Tun tumah pawh hian Tata kan tih te, Reliance kan tih te, Jindal Group JSW tih te pawh hi kan sawm an lo tel thei dawn a ni. Tata Trust Head of Sports kan tih te, Jindal, India rama mi hausa hemi hnuaiah hian Inspire Institute of Sports an tia sports zirna hmunpui an din a, an hotupa ber kei hian ka an zu sawm pawp mai a, Jindal hotupa kha. Kei chu ka hman dawn lo a, summer holiday hmangin ka chhungte nen foreign ah kan zin dawn a, amaherawh chu an institute a hotupa ber ceo hi a lo kal ang, hei a number be nghal rawh min ti a, South African pan lo ruai a, infiamna lama hmasawn tumin chu pa chu lo kal dawn a ni, June ni 34 ah hian. Tin, national media lian te pawh kan sawm bawk a, chu chu kan ruahmanna a ni a, vawiin hi kan puanna hmasa ber a ni. Sorkarin min phuar inthlanin min phuar a, kan la puang thei bawk si lo a, publicity kan mamawh tawh bawk avangin a detail in kan sawi mai a ni a. Chutah chuan Mizorama infiamna kan tih Sport Association hrang hrang hruaitute pawh kan sawm vek a, tichuan a hmunah pawh kan party ina Kulai Baptist Convention hmun inthlanna kan zu buatsaihna hmunah khan tah khuanin Convention hmunah khuanin Sports Conclave lian tham tak buatsaih tumin Sports Department chu a inbuatsaih mup mup a ni tih te kha tukinah hian han puan lo kha uiawmin ka hria a, sorkar thil te pawh kan sawi ta duah a ni. A tawpna atan chuan ka pel chin kha ka pel thui riauin ka hria, amaherawh chu vawiinah hian i ho u zpm hian kan au lai i hre reng ang u tih te, ho u zpm hianin kan policy i hre reng ang u tih te, tin party chhungah kan awm a kan party mi leh sa hman atanga berh taka lo rinawm tlat a te pawh kha i theihnghilh lo ang u tih te hi sawi thar a ngai a. Chuti rual chuan kan rilru zau rawh se, tuna lo lut dun ni pawn e khai mipui sorkar alawm lo lut rawh se te kan ti ang a. Tin chumi piah lamah chuan kan hna thawh hun te pawh lo thleng ve ang, that takin thawk ila chu chuan min sorkar nawn leh tir ang. Chu chu mipuiin an hmuh duh chu ni, hna tha an duh, hna thawktu tha an duh bawk. A bak kha chu kan thual nawn tawh lo ang. Ruihhlo kan sawi a, thalaite hnathawh kan sawi a, infiamna lam te kan sawi a, heng zawng zawng dinhmuna ka din theihna tur hian pakhatna chuan a ti thei a kan din ve chhan chu Pathian vang a ni. A dawt leh chuan keini ho kan lungrualpuite vang hi a ni. Inzavaia chungah ka lawm e.